zirlai du tak tak te chebei le vek ule voina chuan kum tluang buthum na zirlai som pahnih na tunge poimo ber ti kha kan zirle don ani amasa in nangni in chung kwa tunge poimo ber le poimo berin ti kha a poimo lo ber emo tangkai lo in ti ber tel lo khanin a om theyangem le voina kan zirtura hian taksa peng sang sang atanga kan taksa hrisel taka a om thei nan tunge poimo ber ti kan zir ho don ani uluk dagnin lo ngai thadon ni o voina kan zirtura hian kan taksa peng sang sanga hian tunge poimo bera kan taksa hrisel taka om thei nan tunge tangkai ber ti kan zir don ani kan chiarange ni khatchu taksa bung sang sang te hi anin mu khoma pumpui hi kan duat bik ema engkim kan tho vek ani sia antia thuak chuan pumpui te chuan engma ti ve hleinem engma ka ngai tu adu lova ka hrit lo cheu chuan engkim hi atop vek mayang atia mit chuan thil hi endu lovin hudu lo tlat ta ila thuak chuan ngai tu atura nei donem ni engpo ni se pumpui chuan engma athok ve lo hrim atia kut chuan taksa hian kut nei lo ta se engtin nge pumpui chuan eitura nei theyang antia ke chuan taksa hi adu na pianga kan kalpui zela chuti chung chuan pumpui bok hian thil thatin reng adong bik zela antia ka chuan adik chia athat che em chung hian thil tha adong bik zela ho u ishemang u atia chutia anlung oi lo na te an soi ho nu chuan pumpui shem nan tu man na tho lo tu ran tia taksa peng sang te chuan na an tho du lo awangin pumpuya chuan eitur engma alut talawa pumpuin eitura nei lo awang chuan taksa pum chu alo chaw ta a taksa peng sang te chuan engma an ti thei talawa taksa peng sang te chu anin mukhom le ta a kan lo wa a em ve o pumpui poimo zia hi kan lo shelovani pumpuin eitura nei lo chuan kan zawa in kan chawani sia antia ti chuan an na theu chu phur takin an thok le a taksa po chu alo chakin alo hrisel le ta ani taksa peng tin mai hi a poimo em veka ke anat chuan ka in ana atia mitin alo en fia ngala kutin alo chul ngal wata thuakin taksa peng tina alo hriat tir ngal vat thin pol sanga te chung kotina te hian mimal hian poimo na kan nei veka ne big le tangkai lo big kan omlo kan tran hawa lungrual taka kan tho ho dial chuan kan thang chakin pol ro pui tak kan lo ni don ani ole taksa peng sang in lungrual le an na tho tur theuan tho awanga taksa lo hriselang khan kan tran hawa lungrual taka na kan tho ho dial chuan chungkwa emo pola po kan lo chak sot don ani ti kan zirlai tang khan kan hre thei ome ti zong kha voina kan zirlai chu ani